Tlangval channel lo thlir chin tu zong te in zawain sibai le vek ule tun chum video at chuan Thai movie mu nom tak mai One for the Road ti hi toikim taka thira ngai thak ho zoi na hun ilo nei liang umyang he tlangwal la upalo tak hi aming chu ot ni in kumnau pangte a thisen cancer natna aveya wangle adam re to don lo wangin alungai hle a mani nun na lak du na khop hia lamang angin a number save zong te chu call veka chu mi hnuwa in ti hlum chu atumani atopa phei chuan abial nu hluite baka a thian pa le apa number chau chu bang to in a en wang nu chuan anni hotel hi chu mai chana ka mu nge yangai ni ti ril rupule in ti hlum atum na chu aban san le tari ani heti mek lai hian America ommek a thian pa Hausa zet bo sapo bara ommekin a mel chiat lo mai baka sumanga tel boka wangin mei chelama po atlana chin viau mai reilo te nuwa ot chuan ron bia in reife in mulawa in beto lo anni boka soitur po an nga dun hle ani a thian pa nan na vei chungchang chet chuan bo sapo chhong hle in otan adu thu sam nu nungte ti hlotlin pui tura asom na po chu apom lo thei bik lova chuwang chuan reidam to lo tur a thian pa du thu sam te ti hlotlin pui tumin arangin Thailand rama chuan akele ta ngalani anat na wanga otalukol mel mai dangbel mai te amu nu phei chuan bo sa chu a nuko lo chau ani bere a thian pa mela mu chu o ta po hlim tak zetin bo san adu thu sam ma saber azo chuan abial nu hlui eli si hnena backpack kirle adu thu soin doctorin motor khal anrem ti to silawa ipui na hi kamamo tak zetani ati nu chuan eli si muturin aden studio lam chu an pandun ta a boral to o tapa motor chukeng chhuakin tun ma chuan o tapa hi music radio announcer lar tak chin ani a chung velte chu tlan pa angai tha in an tumra man thlen nu chuan o ta chuan a thian pa chu eli si mutura ngenin ka mu du thu min shil sakla direct taka ka mu chuan min bedu lo palang chuan kanat na chungchang hi engma shil buk so chulawa aril ruti ha ka du lawani ati a eli sila chuan o ta chu alola mudu lo zui chu chuan bo sapo ati thin ur ve lek mai Mahse o ta tan chauti in chat a chhualui shama tun bak hi I mu thei to lo mai theinia reilo te tak ani mai ati nuwa chuan adu ve thei ta shamani rei tak nuwa ot le eli site chu cafe ya in huveta in adam lo na tak zetani ti thupnan o ta chuan samlem ang tak avwa buka a mudu chan chu a backpack kirle adu wangani thute shilin eli sipo in nukul chovin bial padang nei to Mahse angai chin ziale angai tuana alo areng chin thute chwa shilbe a athu sei chuan o tapo tilom ri lu hle in me chechak le chel tak ani angin om lo hnuwa po eli si chuan chataka nun a man chau zel adu saktak zet bokani in thla nana an lam dun nu in ot chuan abial nu hluidang nuna I chu mu adu thua soile a in enkol damlam ngai twalawa abial nu hluite ringot mu kwala tum mai chuan bo sapo atilom lo ve lek mai ot eroin apa ngei pu ina athi pui to cancer nat na chu a ne thei a ring lo bura heiwang hian boss po in du than tur dang nei talovin idu du I mu zo nuwa chemotherapy chulange yang che tia inrem siam puina anei pui nu in nunai mutur chuan an tlan chuak le ta ani nunai chuan shooting lo nei mekin achan chat bak lo wangin director chuan alo khakna sangang bok boss chuan nunai le o tate in mu theina tur chuan ruwa man na siam zuin biak in chung lama chuan anin mu thei tange o ta chuan a hlotlin na chan mek chu alom pui thu shilin ka support ngai lo che awang khan min ngai dam donia kong diklo izo pal kha ka hlau e matinani ati a athu soi eroin nunai chu atilom hlollo America an omdun lai ni in zan khat chu nunai chuan movie ya chan theina tur rem chang nei in room pakhata chuan audition an nei meka o tangai chalo chu shooting an nei laya ron lu thutin director te chu kut aron thak ta bian maya
chu chuan nunai po ti thin rim tak zetin actress ni tura azin kong poimo tak chu ti chiat saka aom ta ka wangin a chap na sa hle bokani ot eroin he audition hi alem mai ni hetiangin room re tak chunga audition nei ani ngai lo ti in chan a kho ve tla thunga nima sela nunai thin rim chuan chu zan la la chuan a chen zui ta mak mai ni a thin rim na lare ozong lo nunai chuan o ta chu bengle popin akal san zui le wangwanga Mahse athil ton chuan a movie chan laia aril ru pek tir pha zwal thein fakhlo khopin achang tha zui ta ani o ta po in nunai ngai dam na le achong kam chate chu dong talo Mahse atop nana a mu thei shim shim po chu lom tok le in kong athlang swalawani ti a mu puina ringot po chu hadam taka khovel chwa san pui tlak ni in a shebokani zana ot le boss che chu bara cholin bossan waitress alo chai zur zur lai a mu in ot chuan anun chu puiling taka manga nupui tlak tu emo nei tur zong ve tur te chuan thuron apeve a chumi nu chuan an kal chan ange yin zu te chu indunin nuaman ti dun na samai boss a phei chuan abun zui bar bara Mahse boy thak tak mai yin ot te chu thi in alwak vele ta damdo ina rang taka shwai ngal ni in ana tak zet to ani ti chu achiang reng mai chuta zinga o ta chu engma soilova chuak nulin abial nu dang rungi chu mu le adu ani boss chuan dantum te Mahse mi thi tur du thu sam nu nung ani miaw wangin ti vak ngai na om chuang silo rung in kota andin nu chuan ot chuan an bevela ani la chuan rampona aum dai to thu alola shil mak zui boss oi chia lo deuh chuan in chukal hwalin room lam chu an thli thlai kwal vela arin ange nge yin rungi chualo om kur mai boss chuan a chian pa o tan mu adu thu soin hei hi inin mu top na tur po ani to mai theiani ati a Mahse rungi chuan adu chuang tlat lo atlai ma to ani pasal ne yin fa hial po ka nei to a o tane na kan nun hlui te kha thar thole ka du to lovani alo ti bur mai heiwang hian beidong takin an kalsan taringot mai ni zana chuan motela thlen tumin bosan room tur vel a en fel lain ot chuan apa radio broadcast nu nung berte chu lawngai thla in apan a hun top a man laya akianga aom lote chu ain sir thar hlebok atuk lama chuan o tapa thlan tlo turin an chian dun chuan an tho chwale phata a awap te chula in an hokonga leya an tlan lain ot chuan apa wap te chu a the leng zui bokani amidu zong zong te mu a an number a delete zel nu chuan o ta phone up bo sa number chia chu abang ta boss chuan atop nan o ta chu an tet laya an in chin kum som chuang zet atlo to lo na hmuna chuan shwai ve tumin zana chuan o ta chena hotel changkang zeta chuan an riak dun masate te a alandan mai chuan tlangwal mel chale sumlama buai lo tak o tanun hi o ombiaw angin lang Mahse atak taka ero hlimna pakhat ma neilo thungin kumsom liam ta a anuna thil thleng chuan tun hun thleng hian an la wo chaw zawani khati laia nu thloi anu chuan mi hausa ton to nei adu awang le famasa anei to ani ti chu apasal laka thup adu box si wangin boss chu a u naw pa lem achantir nya mai ni chumole chu thil thleng danglam le run thak zet chuan o ta chu a thak danglam zui hlok ani bere hemi nu hian an chian dun chuan bar lama kalin bosan o ta intur asiam saklain ot chuan bosan anuna a me chedule a chil chin chan engemo awanga abial nu hlui lo ni ta primi chungchang te chu soi chhuakin chu thil chuan bosapo primi aton nia chuan shwakir le in anu pasal nei wanga rilruna le ha bosa chu zu in turin bara akala chu hmuna thok primi nun zemoi le mel thatak chuan bosapo chu ti a zo ngal vekin anin kom chho chanta a ni tin deuh tho in mu in anin zui deuh reng chin bok primi chuan America kala bartender chazok ni thei chu athil chak ber ani thu te shil chinin bosapo in adu thu sam te chu ti hlotlin pui nge atiam ve chin bokani primi chu boss ai hian upadeu fema se chu chuan ankara har satna asiam pha lem lova siam chu soilo
anin kar tinghet zual tu emoti mai tur ani zok hial ome hemi nu hian anu in America rama le khazir tura akal lui tir don wangin boss chu alungai le a priminena anom sang tadai mai tur chu thi she takin a she bukani ama wanga akal she zia a mu in primi po in America a kalna dai khop poisa khol anei ve to thu shilin kan pani in kan kal du na nga ni mai lom ati a primi thu soi chuan thok le khata boss ril ru hana te po chu avai kyang ne hle ani primi chungchang a soi chwa thuta wanga ngai thachia lo boss chuan a chan zotin o chuan Thailand rama loke le tura kangen ngoi chan che hi ka examin mu pui tur ringot tan ani hleinem I chian kaniangin ka kalma nge hian I mei che mangai tak ne na in ton tir le cheu hi ka du ani ti in primi aton masak ber zan chu a soi chhowe ta zan kha chu restaurant na atho la yin atho na muna ron thok thar ve tur primi chu avoi khatnan amua atir phata changin bial panei lai ani ti shema se nai lui zelin achian te bara bartender na arwa thote chen chuan shilin kongtin rengin ado sakchin ani vanei thak takin anei tu te po chuan primi chu na thokatan lo du hle in lak zui ani a chuti la yin na pani thokopa boy renga hun mangto primi chuan abial pa bosatan po chuan hun anei mumal thei talowa anin mu thiam lo pha fo ta bokani zan khat phei chu boss chu abial nu primi thona bara chuan leng lutin customer mi pa pakhatin a chai ve lai amu chuan thik na hli ra khatin anin hau pha zui chiama chuta boss chuan primi account na poisa tam tham tak lu na chu muchuak le bokin chutiang zat chu khoi changma in a lo don lawani ti shechiangin asale ta zak mai primi po in thudik tak shilin poisa te chu anu in bossan America akal adu theinan thlem tura ati naman ani thu in thlasung takina shila bosala alung oi thei to bik lo chu zan la chuan in chena thu soin anin kar chu anti top zui ta mia mai ni abial pa bula cheng primi chuan chena tur tak ngial po anei tak lo wangin o ta chu afin angai pha boka restaurant a thona tang chuan bang zui bokin bara chau athok to don bokani heti lai hian primi ne na anin chen awanga riluna boss chuan anat na chu zuwa thlenin arui deuh nuan reng mai ni thakhat nuwa primi chuan bartending competition machondonin akalma in o chuan adu thu chu tlang taka shilweta in abem ta a Mahse primi chuan adu let ve haulo boss nen chuan in chen to Mahse o ta ne na in lai chi na siam tur khop em chuan ala in pe lovani chu chuan o ta chu ti thin rim vele in engdik lai po in ibula omin ka supporter char chi a chu ti chung po in ibial pahlui chu kalat luk thei chuang lawamo ati a primila chuan nang chu chian ang bakin ke en lo che aba ko omlo ati mia mai boxi primin adu na le ahmanga ina ahnola wanga riluna ot chuan primi wanga lungleng khohar chu wanga rui renga primi tho chinna restaurant kota omdeu chot boss chu mu in primi chungchang chu diklo baksa ka shilin bial padang anei thu chu ashilta athushia ta wanga na zwal tak boss po in chulai hun chu theile theilowa chwa san halin station a chuan tlangwal rualin anla soi sanek zui o ta lainat le si chuan chanpuyin heta tangche a hian chiana in siam zuin sumlama boilo tak boss phei chuan o ta chu apartment nuam taka chuan a chen tir ve hial bokani chuti lain primi wanga lana reng boss chuan theinghil nan ti in me cheshang shang te chu an kop kwal chhowela ruideu nuam rengin anun chu amang chhun zom ani ber mai chian chatak anni to awangin adot soiwanga boss anun chetalu tuk chuan o taril rupo atishi omchin hlena a thudik soi chuak tur eroin huai senna anei to ngang silawani thudik engki masya tak nu in boss chu thinrim taka thozui hloin o ta chunga chuan alung oilo tak zet bok chian cha kalau ngai chia hei chen itan karon kalchang changa nang chuan kabial nu ka mangai ingoi kha min chu sak ilo tumamo ti ina auzui twara ngai dam dil ngoi bak soitur engma sheto lo o chuan primi address har chu pe in bank ka alet le to thua shil boka
Mahse boss at hinrim chuan primitsu mu tumna po nei to chuang lem lovin o ta chu kaltura ti in a mu pha ka in lar le to ngai lo tura ati nu chu zan la la chuan America ram lama akir zui le ta mak bokani Thathum liam nu ani khat chu boss chu anu chuan ron mu in atana o ta cell phone hut sia pek pa in a chian pa o ta boral thu chu aron shila chumi pa chuan achunga athil ti zong zong ti awang chuan ngai dam dilin akal san zui le maya ho hle ma che a chian pa thi thu chuan boss po chu chongin atwar thiam theimo lowani rang takin Thailand rama kirle ngalin airport ta changa in lampana atlan lai chuan anu pek cell phone a o ta voice record chu ngai tha in o chuan a chian chaber ani awanga lom thu soina hnu hnung nein ka du thu sam hnu hnung ber chu prominent khan intawng le ula hlim takin omdun le ula ti hi ani atibok heiwang hian hun rei tak nuwa boss po in primit chu mutangein anin chenna kumtam liam to Mahse athin lunga changa bossa la thengil thei bik lo primi po loma wangin a hnukol na sange mai ti chuan antana chian lak tlak lo tak ni chin o ta zara primi le boss te po hlim takin anin kop chhole don ta ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan Tlangval channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule